Declan chuin puang ta veka ma se chu tia a impon tak no po chuan anu pui chuan nie eng ma thil sual chu ino ti dun lo ni me thei ma se abulo nuam ka ti lo le ka him lo yaw ne ka in khriat na munai chuan kom thei to lo ni tin an soya ma se Declan chuan he in thren nei ka pom don chuang lo ania ati ma se Iris su pon la ma chun chua tum ta ni lo Iris la chuak te su he no te pai lai po hi ka fang ka pom mayang chuan bian ka po nie company han dan kan neya company a hian thil sual ti lo chu kan khem thei rawa ma se tu na ni chuan ka bula na thok lovin ka bula tong hla taka na ka tho ti anga mu pa ka mo to ngai lawang I duang thlapin thil ka ti don nia a han theya ma se Iris chuan thil pakhat hriat lo nei ni mai che te hi kan rin na voi khat ti che sak kan ni to chuan chu te mai a siam tha tan thei to lo min kha thiam don nia tin pon lama chuna chua san ta dei mai ni Declan po chuan ti vak ngai na khwelawa a thu ta deuh no mai ni ole atuk lo ni chuan office lampang lo langa noga kha office a chuna kan lang ta chu vele bian ka chuan matinge nang hi an ban to si chia inga tinge helai mun I on kal lia tuinge helai mun local tu kin ti le chia alo ti ve ma se Iris kha a on lang ve ta hol mai bian ka bula chuan ani hi helai mun local tu hian ke man thone na ka pe ni chuan Sterling company hen ke hi executive vice president kan ni ti hi khelo na me theya itu se kha film ko ang che atita Miss Sterling ka ti palatuk antia Declan nena kan lo va sera conference ho ma me ron mu ka se mini som panga chungin local vat kha se khya mo a han tia a kampu chu buat tu ka hun anei lo me the ni a han ti chuan hun anei lo wang mo lai hun an in thran na chungchang soi tu kan ka local ti va khila mini som panga chunga a local lo nei ve chuan nak tu ka ko ta ka ko nga la nga yang chu chi do khida nia atita bedang ho chuan in thring ni ta inge ni zia an kon ti ta hu maya sta bian kan hena chuan ipu chu ko ta lo kala du lo chuan mini som panga no local ko se chu fa khri ngole an ti ya ti chuan pon lo ma chuan an chua san ta ne bian ka chu ading ngoi rang maya I vak ngai na khelo ole na kina chuan Declan po chu Iris bula chu na vakal tange nge ni Iris ithil ti hi du tok la thain ka khia kaming ka sign on chuang lo tin han suya chita noga chuan lekha chu kon pe ya kapu kha uluk devin han chi gole antia uluk deuh chuan Declan chuan han chi ta a chi zo vek tak no chuan thin rem tak chuan hetiang thili kaltlang pui I du tak tak mo a han tia te rang mai ka kaltlang pui vek do ni ti chuan nang ma tong hian engma hlok nei ka du lem lova ma se ka dik na chan vo za panga zel chu min pek ve chuan kalung oi mai ang a han tia enga tinge tiang thil hi itia ai dam ka dil vek to chu kha em puang vek to boka an ti chuan Declan ka soi to ha ke pon ka rin na iti chi to ti ka khil to chia chu wang chuan tun tu ma hian midang fa ka pai to bok le hala company hian kanin ram the to don ngai chuang lo a han tia entin moi soya midang fai pai wang chu min kal sanang mo nang ma zo ka rin nom lo ti na ni chu a han tia nie chu tiang zo ngai ni chuan ni me ka se alo ti a thai ani chani duang chung kan tiang ni mai lom tin pen chu han la engang me hringe moni in hriat le tunge moni in hriat le tin me pa ka chuan hming chu assign ngal ta vat maya chutia assign zo ta ka chuan file chu no ka po chuan an lavat vata pon lama chuan an chuak ta ni Declan thin ram lutuk chu a phone an phong hala tuna hian kan jin chu chung khan tuinge kan pui hi lo om pui zong chuak halang chu nau te pai tu nge ni ti ka zong chuak ngai tu ani antia ma sa chu nau te ho chuan ka pu ipi kha izin hanin tu ma mi pa om pui om kan khoi ho lo hon lo tia in chiang amo a han ti le ya chu tiang chu ni thei to nam ni thlan hi chung kan jin po sia tu na nau pa ya midang om pui lo sen ting ani ang an han ti chuan izin ma deuh khan nau chu pai pon me thei abum chu pon me thei sin han tia min bo mang mo do ta sayang mo chu nu me me chu tin a thina rem ta khop maya va chwa chal le hal mai chu a han tu ma etira hian pon lama chuan Iris te pani po chu an lo chuak ve me ka
bian ka chuan kapi khong ita king kalo bilok thei chu ngem an tia ti chuan no response chuan ti khan lo in beteu ma to ka wala nge a han tia iris chuan isoi tu chu lan se ko ka boi deuh hlaka ka hun khowal hi agem fak lo nia a han ti chuan bian ka chuan kanin hmu so pe hi la khalo mai theya na ka kon dilai khan men interview tu te zinga khani om ve a ma se ke ma min en lovin I pasal ngot khai ena I pasal hi mi fel tak chu ani ngai mai nang hi nu ho sa tak chu ni lo rang chuan mes to tak thlena hi I pasal ani thei poka ring me lo tina kan se ya ani mo inge chu chi kon se chu chan chu an tia bian ka chuan nang nu hi nu ho sa tak ani wang mai in min mo se ni mai theya ma se Mr. Sterlinga nu pui nu tu hian theina le thlin na eng mai nei big lo ti khila ka du ni tina kon soi chuak ta hlol mai chu ti mo ane nang hian chu tiang theina chu inei em nia a han tia chuta bian ka chuan tuna hei in thlen pha don lom chu wang chuan ka nei ni mai the sin an tia ma se iris chuan nang man kanin ka ga boi nei ron thena wang in thlen tu gan ni lo ke ma zo gen nau ka pa ya midang la ka fa ka nei ya chu me wang in thlen tu lom kan ni I kha thal do ni kha a han ti chuan bian ka chuan a teu lo mai ani le lo in thlen ta poniula nang ma hi chan che jok ini don ti khana nge Mr. Sterling hian nakina ala du rang chi rangam ni in thlen to chuan entika ma kon le don to hau lo nia tin a han vo ve ve la chu ta le thu sei chu angai thlang pe ta lo a maya chuan a beng hal ta thok mai ka maya min beng ngam lo a han tia ama so be ka tan chuan nangai upa ka nei ti khwela ai upa te biak dan thiamang se a panina chuan ka chung sang soi thei eng mai nei lawa a pathum na chuan I mai ka ben chak ni rei to da thu an ti zuya bian ka chuan eng pon se in thlen don tho in panin ka khai chevek to don a han ti ya ani chuan thwa lom nang hian ani chu nei theim kan lo enang chu chung ko ho sa tak kan I wang chawa kanin nei niang ni ngai to ani chuan han tum ve ta che I thei thei lo chu kan enang chu a han ti ya ma se bian ka chuan ke ti chuan sum le pai ne lo mai la ampangai ma sabe rom melang ka puwa I thei lo tam tak ka thei lom a han ti ya ani chuan nang ma du tak tak chu pon ni lo chu nang ma ni lovin nang ma an puya du wang zo kin a be tha che ni chu deklena chuan a top thleng na mangai chenge mangai lo che kan lo enang chu tin belam pang chu han hoi sana kalmei chu han tuma ka chunga en thil nge ti tum kanin ka ga hian buan lo siam ne ve chuan Sterling ka khilanga phu ba gon langhal don ania a han ti ya ma se iris chuan lungai su in pan hi in ka ga kol tu hian hun le tha ka nei lo ka hun ka seng gol pe lo chu lawa nang hi a mi mangai tak tak point ni lawa alung ti deng tu satli mai mai nia alung le na kai huna chuan enga ta ma ti don chuan lo che chu ti huna chuan me gon be boi suang che atia akal ta ne bian ka chu a thina rem ve khop maya ma se ma se ta lo chuan ai en liam ve ta ati lai hian deklan chu kan tlan chuka iris ni lo na ding teu a han tia ma se an tlan liam man che chia chu ta gang takin phone ha la han tuma I phone dum number hi an switch off lak ai ti ta deklan chuan kala ka tangin tlan boi tu mo ka gon zong ma tho thawang che tin en hu mo khop maya ati lai nan hongla ma chuan bian ka chu lo om ve nga ma se deklan chuan bian ka khang khang chu angai sak to lo ni ole hun le nei te lo liam zela kum nga lai lo liam ve ta iris po chu to ka lo chuanga a fa pa po chu kum nga mi ni in anu matong hi evan khal thiam chuan thil dang po thiam nga ka ti tin a fa pa chuan anu chu lo fak ve ve la chutia an tlan mek lai chuan an ma chuan motor pakhat hi on tlan ve ya chumin an chuan su trap maya a fa pa chuan no I try nga tinge a wan ting hal wata o ka try boya motor an lo mo ka va belok ange atia ti chuan motor tlan pel tu che kha ava bedon ani chum motor wan tlan pel tu che chu tunge kan ti chuan du dang ne lovin deklan lek khalonia deklan chuan side class atangin anu pui hluan mu chuan ameng phok na stamai chu ta le iris chuan thiampa I thaim alo tia deklan chuang tekan kan chuak na ngala iris chuan han en chianga a pasal lui
Declan rak chilo ni akon kal nai zela kan dam chungin kanin moto don lo mo khatia kanin mula chu kawan lom take antia chuta Iris chuan yang wang nge kanin mulo nge ngotang mi thi pok la ni lo hi nangma ne le chin na siam he ka do to lo mai nia tenan soi ne chuta Declan chu mi tui te de po chuan a hani ngai to wang wanga voi la khata chuna kon ko la ta thop mai khoi te kin mi ngai da mang che bian ka neng han kanin ka han ki ma top phek to im hu pok ayin hu to ngai lo itelo chong kanun hin nuam thei to ngai lo ni ke ma chuwin in lian ta ka sa ka khu hak lo thuk ka a thei mai don nangma mula chi ka chak e ma ka zong thrin chia ma se ka mu thei si lo Iris ka ngai thei lu tuk se te na ko tongoi ngoi mea ma se Iris chuan khoi mo ka tiang khan mi lo ko te su kan pan hin ka chu a to vek to kha a han ti chuan thei top chuan han ngen lia ni lo ka lo thiam lo ni ka thil ti dik lo zong ka to na chuan ka ha chuak vek to ka mi mangai chu nang ma hi lo ne ka nga chu ke hiang ka lo khoi lo wa poi ka te lu tuk khoi te kan ngai da mang che a han te ya ma se Iris chuan kum nga chung kanin nei lai khan chu ilo kha chuak me lo mo tu nai kha chuak ve chawa atlai to mama lo mo a han tia nia ise di khop mai lai chu ka tlai do to ne ma se chance min pele ni chuan khoi takin chance min pele ni chuan ka te sola to lowang a han tia chuta Iris chuan ani chuan a try thil pakhat min ti sakla ka do ne a thita o enge ni eng po se o ka ti sak ve khang che ten ai nu huam ta khop maya kan na tang hian bo wang la ka ma hian voi khat ma panin lan to lo to wen ka du che ni chuan zon po min on zon to ngai su chu min ti sak thei chuan ka lom ve wang a han tia ni lo chu tiang thil chu ka ti thei lo chu tiang thil khak chu ka ti thei lo ni tin ai te tang chuan bom he on pho chuaka en do he is na o em thrin khani to bian kan he na ka lo pe a ka thil ti kha dik lo ni khong ai takin in he na ka pe nga min lak sak thei ngem a han tia Mr. Declan ithil phal hle mai ma si tu na chung kha sana kha ona ka nei to lo tin a motor la ma chuan a le ta ni lo khong ai takin Iris lo la ding te khong ai takin tin khong ai na chu ron nge na chance voi khatal men pele ro ati apia do tron chuan bian ka chuan lo thio ve nga Mr. Sterling inge ni boina oma tin na kon kala chuta bian ka mela han mo chuan Iris chuan min tha te so imi mangai tak chu kan ma om so nin panhian ti khan lo om la lo wa kal sanang cheu an tia lok lo la ding te wo tam tak ka sei to kha ani su ka mangai thei nem ka mangai tak chu nang ma zo khi lom a han tia chu ni mai thei ma se kum ngal yam ta han kan in ka chu to vek to a han tia ai ani lo kan in ka chu to lo do ti soi ni eno pang hi he fa hi ti ma fa ni lo ti ni sei to ti ma fa nge ni hi chu wang chung company he nei de ka du ni không ai đã từng chance mình phải học ahan tia Declan tuần trước có soi tuồng để nó bằng hi ifa ni đâu ahan tia tuần ma thil theng kha alo lang ane Iris hian tam don ahan vakalen fa ka do ni me pachi an do nei ka lei do ni ahan tia ma se ka pi nong chu pasal nei lai ni a chu wang chuan he tiang a ti hi a fu chi lo sin ahan ti chuan o kanin trend don tho lom chu wang chuan ke ma fa ngai ka pai do ni tia a sei lai vel kha a kon lang le a chu Declan he na he na khel non le ni Declan chu bian ka chuna lo boi pui ngal wata I thaim Mr. Sterling enga tinge chunga he tiang thili tia kum nga chung hak sat na tok tua enga tinge ting hin ro ti le a an ti chuan nang ni boina chu ka boina ni to lo nang mani khan ti khan lo boi pui mai au ke chuan nun thang ka nei tua chung ko lim tak ka din tua nang ni na mi lo ti boi hi arim to lo tin ama to chu tinunga ti chuan atlan sam ta dai mai ne Mr. Declan chuan ti thei vak nei lo wa chutia an tlan en liam wong ho chuan bian kan hena chuan bian ka voin zat nge ka ma lo in len to lo to kin ka ti che voi khatma onen lan to so ti na kal san ta ne ma se bian ka chuan on zui zela enga tinge ke hi min tan che sam tu ta ama khan min mangai ni rom ni company hian lim takin kanom ve thei tho lom ani nangma du to lo tu chaka enga tinge zui zela nangma du tu chake ma ko om ve rang hi a han ti chuan nia ka khrialom ma se chu ka ngai pe mo lo an ti ya bian ka chuan engai to chiang te
in pui tur ni lo zok I boi pui ni mai thei sin ani nen khan in thren tur dik tak po in zok mai thei sin tin han soya Bianca kan se non lenge athan teo tang khan hi ka khir du se ne ai ri si hi thren ka du ngai lo khum khum atita eng tin moi soya enge isoyom je chu ka van kha thiam lo ve a ai ri si khai imi mangai tak ani lo mo ka ti ya enga tingi tuna iwum zu da zel sia a han ti chuan deklan chuan tuna chuan thil pakhat khret ka nei to ne tunge ka mangaya tunge ka mangai lo ti lampang hi apoi mo to lo kan na hian tunge mi poi mo ba katan hian tunge hlu be ti lampang zo ka ne a han ti chuan ma se ke po itan ka hlu ve tholom nau te po ka khin sak thei chenga chung ko lim takin kan din dun ve thei tholom itan chun eng po ti ka in huam lom itan hin ka hlu ve lo vem ni a han ti chuan apoi ka ti khop mai tuna chuan itan ka thin lung hi ka hong thei lo ka ngai tu na tu dong anom thei lo ni ang kal sem phot mai te tin amo to ha chuan alu san ta nge nge ni bian ka po chuan ti vak ngai na khai lawa ti chuan rang takin atlan le le a sana chua tat la kha awa chak le ni sana chu an la ka nga atap zoi is me a aduangin Mr. Declan chu athin lung an he thei ta big lo ni Mr. Declan po chu ko na khop mai tuna chuan eng kim to fek to ni hi atia in lampang lo langa in lama chuan iris chuan a fapa chu TV lo en puya ti chuan ap fapa chuan anu voina ni papa khat mel khadeu khat tunge ni a antia tumo chu tiang ka va khalo ve a han ti chuan in thu soi kha ka ve ve ka lom apa tia in soi ka khia apa ti nem ni ti na han soya ta khil to chi kha cross nang chu pai nei do ke ma fai ni ya ke ma fa chu ni chu wang chuan min ipa kan yan ti huna po oi to su antia phone call lo kala oh hello enge ni a han ti chuan anu chuan boy pasal nei hi tum lo ning ka khia deklana wang khan singalin yom hlen do nam ni ya fai nei tuwa en kol pu to pa ema mo lom anti chuan kanu chulam pang sei to chuan atlai to emai ni danga kanin bele don nia a han tia ngoi te langwal fel tak mai nangma en kol thei tu me khre ta nei ya chu mi nyan chuan in mula ka tia ka mi tiem an tia a na tu lama kan ngai to thadon nia tin phone chu an da ta ne cheta a fa chuan a pin ibel pa tu lo zon sakle ta chen ni mo an ti chuanin iris chuan a pin ni lovin ge ma zo in ka zong don alom nangma do taka en kol thei tu chile nangma mangai tu chile kan chung kwa min ti thlem thei tu ka zong don ani an tia ole nakina chuan iris chu pon lama chuna chuak don ta anum puin hena chuan in thatak lo en kol tu le a fa pa chu lo en turin a cha ni ti chuan a bial pa tu ta na an ti chu awa mudon ta restaurant pakhatai na vakala langwal mel thangwan tak mai hi lo thurang maya chita le chu pa chu an tho hloi me Julian kania iris niang mo tin akut chu akon pe a iris chuan e pa hi ka mo to nu khani siang mai tin tun mathil thleng han ngai tua hospital a an loi mo to ni khami naw pai thena tu ta na mi pachi to nei tu kha e pa hi lo ni rang maya chu entin tin mo an loi no kha chuak lo maya Julian hian enge ifa chu an tak a khisel thaiam tin ro zota ma se iris hian a fa pa chung chang chu seidun pui adu vak lo wangen alo sei pui thadu vak lova ti chuan Julian hian ole ani le i seidu lo pu chu seidun pui chu tum lem lo nia tin akal le ta mai zo ani tun ma khana loi mo to rang maya ani hi mi pachi do nei tupa khani mo tin a kha chuak ta ni ole chun zum hi episode top na tu kan tuwa lo chu hun lo changula kan don ti chuak le ba don ne tun tan chung kam chin ha kan du tok le patang